Ni khat chu Lal Isua in hetiang hian thawnthu a sawi a, Mi pakhat hi Jerusalem atangin Jeriko khua ah a zin a, Kalkawngah chuan suam hmang a tawk ta a, a thuamhnaw leh pawisa te chhuhsakin hliam na tak tuarin an kalsan ta a. Puithiam pakhat hi a lo kal a, tlangval hliam tuar chu a hmu a, mahse tanpui lovin kawng pengah chuan a kalsan ta a. Levia chi Biakina hnathawk hi a lo kal ve leh a, chu pa pawh chuan tlangval hliam tuar chu a lo hmu ve a, mahse tanpui lovin a kalsan ve leh ta a ni. A hnuhnung berah chuan Samari mi hi a lo kal ve ta a. Hliam tuar chu a hmu a, a khawngaih ta em em a, a hliam te hruk fai sakin a hliam te a tuam sak a. A sabeng chungah chuan chuan tirin a khualbuk lam a panpui ta a ni. Isua chuan heng khualzin mi pathum zingah hian tunge hliam tuar pa thenawm chu ni ta tiin a zawt a. A zirtirte chuan A tanpuitu pa kha tiin an chhang a. Isua chuan kal ula, nangni pawhin chutiang chuan va ti ve rawh u, a ti ta a. Pathian chu tih tak zetin i thinlung zawng zawng nen i hmangaih tur a ni. Nang i inhmangaih angin i thenawmte pawh i hmangaih tur a ni. A tawp ta.